English Marigold Unit 9 Pinocchio Explanation in Mizo Manlai hian thing mystery hian thing maktak alea aranda a han no mam don chuan osin te nui ri hian topro minti zalutuk atiri asia a putar chuan o asia chuan mak ati hle maya heti hian ati a hi thing mak takani hi engatan nge khan manang chu o ati a atopa chuan no telem ka han siam tiang atita a na chu thoktan ta a no telem a siam chuan mi pano pang ruang am alo nei tanta a putar chuan minga nei ngai ni atia Pinocchio ti in kan kaute ang ati le ta a amita han siam so sak che tia chuan no telem mi chu a chevel kwal ngala mystery pa chuan amakati hle a aka siam ani ma atang chuan aron nui ngala putar chuan nui to su tia anui to pa ma se putar chuan hnung a chon vele no telem chu alai alo chua chuti chuan no telem hnar chu alo thang sei tawak maya akut siam ani atanga rei lo te a putar pa samlem chu a phi thlangala ama luwa te ada a chu vele Pinocchio hnar chu a seile zual sawa ake angal le ake pha te chu a han siam ani chuan a khong lutuka putar chuan a mandan a hrilta a tuna mystery pa chuan Pinocchio chu school kaltir turin thu ati tuta a ma se school a chuan Pinocchio chuan zirna lam ngai saklovin inti hlimna ringot angai soka school atang chuan atlan bo fowa enga tinge itlan bo ti in mystery chuan a han zota Pinocchio chuan dot a hrila a hnar chu alo sei tawaka dot a soya piang chuan a hnar a sei vak zela atopa chuan Pinocchio chuan mi pano pang tak tak ani hi kalomani dot ka sei le tok ngai lovang atita a new words carpenter thing mystery thing hmanga thil siam thiam queer mak plain randa emo thing no mam na na an man chi manrua puzzled makti puppet no telem took shape ruang am lo nei amazed makti finished zo stiff khong ur chet harsa decided du thlang thu ti tlu